Kuhvara thubuai CBI chhuitir phalna theh lut tih a ni. Kan lo chhiar ang vang lai ni mi ni aw hei hi. Mizoram sorkar chuan social activist Vanram chhungi umm Myanmar atanga dan lova kuhvara lak luh chungchanga Guwahati High Court Aizawl Bench-a Public Interest Litigation a theh luhah Central Bureau of Investigation chhui thil an tih lohna an neih loh thu court-ah a theh lut. Zpm Legal Department atanga thudawn danin zpm kaihhuai sawrkar a pian hma mnf sawrkar hun laia affidavit theh luh thu angin sawrkar ukil ten Guwahati High Court-ah kuhva tawlh rawk chungchang chu CBI chhui tir kher tul an tih loh thu an thlen. Chutih rualin affidavit hmasa theh luh chungchang affidavit hmasa theh luh chungchangah zpm sawrkar a pian hnuah sawrkar hotute leh sawrkar ukilte inkarah thu inhriat fuh loh palh a awm a ni. Zpm kaihhruai sawrkar thuangin Myanmar atanga dan lova Mizorama kuhva tawlh rawk chungchang CBI chhuitir remtihna affidavit theh luh a ni tawh. PIL thehluttuten CBI chhuitir tura an ngenna pawh sawrkar lam atangin hnialna leh dodalna a awm loh thu thlen tura thupek a ni tawh bawk. Umm kuhva buai chungchang hi kan buai rei ta khawp mai. Tutute emaw inrawlh ve aniang tih te a behbawm a hlawkna lo tel te neuh neuh an awm ve nual niin a lang a, tun tumah hian CBI chhui tir an phal. Umm CBI in an chhui dawn te pawh kan ti thei ang chu mipui kan lungawi deuh mahna a dawtah chuan nula zen tum man a ni an lo en ang. Mamit Police te chuan nizan zan lai khan Darlak khua Mamit District ah hnam dang pakhat zan laia nula zen tum an man a, thu zawh fia tan an la kawl. Mamit Police atanga bengvarna thu dawn danin Kamrul Islam kum 33 Karimganj mi Assam chuan tukin zing dar khat leh chanve vel khan Darlak khua Mizo nula pakhat chu zen tumin an in a lut a, mahse pawi a khawih hman lo. A thawm an thawm hriain a bul hnai vela miten Kamrul Islam hian man. Kamrul Islam hi Darla khuaah hian hun engemaw chen hna thawkin a awm tawh. Tukin zing khan Mami Police te chuan an la a, he thu zia lai hian thu zawh fia tan an la kawl a ni. Va zia lo ve aw, eng hna nge maw thaw aw, mistiri vel ni tur ang ngai la. Mistiri ho chuanin Mizo nula nawhchi zuang kan tiang te call girl kan tiang te hi an ah thei phian a, chuti lai te nula lo zen tum hi eng vang nge niang. Nula inah hian dar khat leh chuan ve vel ah engtin nge va luh mai theih tih te zawng zawng nen hriat chian a chak awm khawp mai amaherawh chu hnam dang a nia hnam kan hnam hmai balhna tur ni lovin amah demna tur ang zawng hian thu vel chu kal viau mai thei a. Mahse ngaihtuah chiang ve mah teh u, zing dar khat leh chuan ve vel an tiang in nge mi inah a va luh theih. Dangdai ve riau nia, in an lo kal loh pal te pawh a ni maithei, sawi thui lo mai ang. A next ah kan kal leh ang. Hmeithai Tawmpuina hlan, Hei ka rawn tihna chhan chu Tawmpuina hlan tu hi Pu James-a ang lutuk a, a thu leh hlai chuan engmah in ziak vak lo a, Serchhip a WhatsApp group pakhat thupui sawi hona member te chuan an pawisa thawhkhawm Serchhip hmang hmar venga hmeithai pakhat hnenah an hlan a. Tawmpuina an hlan hmeithai hi mahni khawsa niin kum lama upa nih bakah hna pawh thawk thei tawh lo a ni. Tun hnaiah dam lova thupui sawi hona member te chuan hmeithai Tawmpuina atan an pawisa thawhkhawm chu Chiang Singhnih Sanghnih Zanhnih 22 chu nimin a chenna inah kha len an hlan a. Hmeithai chenna in tur hi hmar veng branch uaime te chuan an lo sak sak tawh a, tun hnaiah a dam lo pawh uaime te hian damdawiinah an hruai a ni. Pu Jam sang hle mai, an ti tha hle mai, a tuai pawh lo ni ta se a ti tha tiin khaikhawm mai ang. Helai pakhat kan chhiar leh ang. Zirlai ti tha te chawimawina hlan. Pi Purvai khan zirlai ti tha ten hena laptop vel ahh hlan a tum thu kha hma a lang an ti chhuak tawh a mahah chuan sawrkar ta si lova hlan thei ta lo a ah tih zawng a sawi na khawp a mahah chuan hei a intiamna chu ti hlawhtling ve ta niin a lang. Vawiin chu chu ni men a ni tawh aw. Khan tlabung uaime runah West Tuipui bial huam chhunga zirlai sumnga paruk kumina HSSLC leh HSSLC result tih chhuah tak a ti tha zual te hnenah West Tuipui bialtu mla Purva Chakmain chawimawiin thil pek a hlan a. Purva Chakma chuan hlawhtling turin zirlai ten tumruhna ringawt piah lamah teimakna an neih tel a ngai tih sawiin kan bial hi zirna lama hmun dang aia Hnufual a nih avangin zirlaite chu phurna leh inpekna nei tura nawr kal nan chawimawina thil pek hi ka hlan a ni, a ti a. West Tuipui bialtu mla chuan chawimawina sem chhuahna inkhawm hmang tura kalkhawm sawrkar department aiawh khawtlang hruaitute, party hrang hrang hruaitute leh zirna ina thawk kalkhawmte chu an bialin zirna lama hma sawn theihna tura thawhpuiah sawm a. Phuava Chakma hian HSLC leh HSSLC a distinction a pass zirlai pariat hnenah laptop leh First Division a zirlai pass te hnenah 48 hnenah 5G support mobile phone a hlan a ni. A tha viau mai. Kan in support theih dan te hi kan theih tawp a kan tih hian a tha a ni mai a. Hei ka chhiar lo vang ka ti zet a kan chhiar lawk teh ang a tawi tek tawk bawk a. Emma ka kawl theih chin siam tha. Mizoram sawrkar chuan sum dinhmun avangin sawrkar hnathawk ten an ina Master Roll Emma rawn kawl theih chin a ti tlem a, thenkhat chu tih tawp sak. Hemi chungchangah hian July ni riat hian Office Memorandum tih chhuah niin August ni khat 2024 atanga hman tan tur a ni a. Chief Secretary leh Additional Chief Secretary ten Emma pathum an kawl theih thin chu pahnih a tih tlem a ni a. Principal Secretary ten MR pahnih an kawl theih chin chu pakhat a tih tlem niin Commissioner Secretaries, Additional Secretaries, Special Secretaries leh Joint Secretaries chuan MR pakhat an kawl theih chhunzawm ang a. Deputy Secretaries, Under Secretaries leh a tlukpui ten MR an kawl theih thin chu tih tawp a ni ta bawk a ni tih a ni a. Inrem chen kum a nia, aa thenkhatah an inrem tak tak lo. Chutiang khatiang an ti laiin thenkhatah an inrem viau tia sawi te nen an in nuai nuai mai a, a inpawt nasa khawp mai a. Pawh chu inse khang ho ka tawn tum a kan duh kan lo sawi theih chin chin pawh ni phawt ta se video dang leh kan inhmu leh vek dawn nia. Awle July thla chhung atana tanpui tur donation kan khawn leh tur chu hei hi a ni. Chhungkua an ni a, an pa ber an thihsan tawh a, fa pathum, a upa ber pawh kum sawm chiah a la ni. An pa ber dam lai pawh hian tawngka mawi lo ni lo se inhlawh kual ve lawp lawp ang chi kha a ni a, an chhang chhia, an nu hian hna tak tak a thawk thei lem lo va, rawk a han chhut ve lawp lawp ang te nih ngawt loh chuan awm hmun a thawh theih loh chu a thawk thei vak bik lo tihna a ni chu. An pa berin a thihsan takah chuan an khawsak a buai ru ve zek ang tih hriat theih a. Chhungte nei bul ve ang reng a, han thlamuanpui tur vak an nei bik lem lo. An in pawh Assam type hlui tawh lampang a ni ve a, veng hmawr lamah awm an ni. A, kan sawi chian lutuk chuan chu mite chu ni maw tia inchhui chhuah hi awl thin a, han surprise hi kan duh bawk thin si. Chuvangin he mite chhungkaw tan hian ti tawp mai teh ang khaikhawm mai la. July thla chhung chu kan phal ang ang thawhkhawm leh ngu hmiang. An inchhungkhur bungrua te phei chu sawi a tul lem lo va, an nitin mamawh an ei leh in leh an silh leh fen tur pawh thawh chhuah ngai ve tak tak ang chi dinhmun kha ni vangin in hrethiam thei mai ang chu. Ka sawi fo thin a, mi hi tanpui an ngaih em avanga tanpui tur ni dawn ta ila a ai tanpui ngai zawk hi an awm zel a, chuvangin tanpui an ngaih em avang ni lovin kan thinlungah hian tanpui duhna rawn awm nasat avang zawk hian tanpui mai tur kan ni. I thinlunga thawh lem loh chuan lan mawi duhna avang ten ti mai mai lo ila a thawhna ah khan kan tanpui leh mai tur a ni. Mahse kan thinlungah midangte puih duhna lo awm chuan chu chu kan pen chhuahpui mai dawn a ni. Chiang an zat ah nge buai lo la chiang sawm chiang a pawh lo ni rawh se a tling khawm a kha sing chuang a lo ni thin. Midangte tana malsawmna thlentu ni kan tum leh vek dawn nia.